Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga hmar chiar tu silal nga izwali then khatna bung som pahnih na ngula le zamua nga po tual cheng kholama kal tur chuan anin buat chaina sa angreng khop maya khola tak maya kal tur an ni awang chuan kalkonga an mamo tur ang ei tur ba ka sa le rala ka anin ve na tur lampang po an mai chuang lo ni thazet anin buat sai nu chuan an mamo ang chu an la khom zo to a an chu ama zana chuan ngula le zamua nga ba ka pasal tha chuna chu ngula te ina chuan an vakal na tur chung chang soin an ti hawa sai le ngula pa puchal lian na po an om ve a pasal tha chuna chuan ngula te ni na chuan hey shiat ngai lo ramazin chuak tur in ni a in va fim kurviang donya khwal khwa om dan moi te ka va manghil lawang cheu naktuk zinga in chuak anga lu sei lal van puila la khwa khur cheko na khan in vakal photanga ti chuan kalzel dan tur chu akho upate in zot donya an ki a ngula chuan lu sei rama kan kal don ani mela min lo ngai thei lo viang mai le nga langa alo ti thua ya chana chuan phim khur tuka cha om lova ma se lu sei khwa chuan mi khwal an lom thiam viawanya ama ero chu lal chale chalo kar ahla maya a thei sham chuan tual cheng ti lo khodanga chuan lu lo dan ingai tu adon nya an ti le a zamwa nga chuan kan mamo ang tok mu faile thil dang chu kan keng theya ma se kan kalzel dan tur kan shiat nan kan kho mu ma saka pianga kalkong min ko mu tu kan mamo don ani alo ti a chona chuan ni e khwa in lu po in khomor lama azel lu tang cheu in thlan in tur thang phim kur ula mi che ina chau thlangang cheu ti chuan tu ba sha da vinin kal lang theyang an pasal cha ti le an khomi tha ho te chu lal ne na in mai vai taka khosa an ni hloma chu wangin an ina in thel fu pal chuan lal beng athlang hala ni mai tangwal engkim sherwal in ni to a shil tam in ngai to love an ti le a zante a rei deuh ta ka chuan pasal tha chona chu an in lama a hong ta a pasal tha chona a ho nu chuan ngula pa chuan ngula in thil tu ti tum hi thul le mai ula tha kan ti tak riau chumole sai po in heta om hi adu tho si a aron ti a sai po chuan ni e thil chu lawa in tha in vaseng thon mai mayani keila chu hei lam lakal thei chi zia za kani si lawa keima wanga she om va tor kha chu lawanya chulle tamai cheu aron ti ve boka ma seng wala chuan kan kal nge anga yani kan tan thil sha bel na rim chang pu ani zo kanga min ngai twa chu alo ti maya zamwa nga chuan thil pakhat kalo ngai twa mai maya sai alada mani ti vasoi tangotila achung te chuan an lo oi hau lo theya chu wangin ama nge ani ti kan fia theina tur enge motal angai lo mo aron ti ta a chu vele sai chuan kapa te hena chuan kan chung kwa ina lalina shiat kan hlau em awanga kan thu ru kan dar mang le chi kan phum na mun in vasoi don nya kan in hnuai tap zona tak kan thu mani aron ti a zamwa nga bok chuan ro chung chang chu vasoi tangotila I chung te chuan min lo that du zok mai lawang mo kha chu an hlom deuh mange an ti le a sai chuan thil dang chu ka shebik lawani kanu le kapa chuan min hmangai ani chuan min lo ngai sak emang an ti ta ringota ngula pa chuan engpo chuni se mi pa in thu kan ti tu ta si a kan zuk le to lawang zante arei dona jingma taka chuak tur in ni kha mudzai rel to ang u aron ti a ti chuan mutna tur te pha in an mabak tur ngai to neu chungin an hil ta a khwan ma sa khwan zo vela chuan ngula te chu an tho sang maya
an thom noken tur an siam sa te chu an han en fel le te a chuta cho thing tle ma zong barin tual cheng kholam pan tur chuan an chuak ta a an kal don chuan sai chuan ngula tuang takin vakal ta ula ka chung ten in thuken an lo o isak lo cheu ani po in kanaw than zwal nge na khan ka ngai thin zia min han chi sakla atan liao liawa puan chei ka ta sakpo ka chian nu thang nge na ka nu chhiat ti kha min han shil sakang cheu o an ti a ngula pa po chuan tuang takin vakal ta ula dam takin in lo le don nya an ti ve boka ti chuan thim zinga tu ma mu lovin ngula te chuan an khwa chu an chua san ta a khwa an chua san nu chuan zamua nga chuan ngula kan khwa atanga ka zin chwa voi khatna tur ani a ka zam lek lekin ka sia mi kho sajia te hi kan vaman lo lu to kang ti ania ka hlau ni an ti a ngula chuan chung te mai hlau tur ani hleinem tu ma kan va chaw boy lo chuan ato kan ni mai alo ti sam e ta zamua nga chuan nang ban boy na isiam lo chuan ke chu ka tha e alo ti zawa ngula chuan mi khwa em chuan kan siam ngam bik nang alo ti hluka ngula bok chuan man mo da vin kalila zan in zan lai vela lu sei ho khwa khur che kon ban man kan tum don nya kan kal ma sak khan sial kan kaya du angin kan kal chak theilawa kong laka kan riak le ngala tuna chuan kan pahni chau kan ni ta boka khur che kon chu zan lai ar khwan hul vela ban man kan tum don nya an ti a zamua nga chuan zan lai khwa kan lu in thlen in tur kan hu zo to nang alo ti vata mula chuan khodaya kan riak mai aniang chu kan kal zel dan tur an kho upa ho kan zo angai sia khwa a chuan zan khattal kan ri angai mai theiani an hi a zamua nga chuan nang zong ilova zin to a mel cha te poi nei to ang chumo a han ti a mula chuan kan va kal lai kan thlen in te kha an upa min te in ani a thlen le chu angam om to lawang tuna chuan min som wanga kal kan ni to si lawa alo ti le a ti chuan man mo ang reng takin an kal le ta zela chun cho fa khun vela chuan parwa chom kholan theina tlang an thleng to a mula chuan helaya hian ei irel ti ang zinglama kan cho ching barba kha engma kan le ei chi lawa an ti a ti chuan chun cho tur chu mau thein an han chun ta a min hun nga pa chuan an ti dun mala ngula chuan an pia loka parwa chom khwa ko pa chuan so ta kholo lang so parwa chom khwa ani so kan khwa ain ate zo ka kan chipui te omna khwa thawani so ti in zamua nga chu an shila zamua nga chuan hetia khoshana omlo hian kho khata om ho top mai hi acha mai tur hi ania alo ti a ngula chuan kan pasal tha chuna chuan kho khata kan lo om ho thei aringa ni athleng thei tak takangemo alo ti thua ya zamua nga chuan an chu chumna mau thei phelpa chuan thei ni se zong acha ber tur ania le hote choi ei phatang miang an ti a ti chuan cho chu an ei ta ngal mol maya chon ei kham nu a reilo te an chol le nu chuan ngula te chu man mo deuh tak chuan an tumram panin an kal le ta ngala alo kal to na ani awang chuan ngula chuan ma an shwai zela tlai thim theta chuan tui tuai lui chu an thleng ta a tui tuai lui an thlen chuan ngula chuan heta hian zanria tur ibwal sai mai te ang he lui hi tui tuai lui ani a le lam hi parwa chom ram ani a ra le lam so lu sei ho ram ani to ani an ti a zamua nga chuan lu sei ho chuan ram an la nei zau om ve alo ti vata ngula chuan zau lu tuk lo ve khuang zang ho nen an inji alom alo ti ve maya ti chuan tui tuai lui kama chuan zanria tur chu an buat sai ta a zanri an chum mek lai chuan an pia loka tui pui su thla kong chu aron chele lai china ngula le zamwa nga chuan
ngoi rengin an ena chuta ngula chuan sawa an riak ani ngei don so ho te iman te ang chome kan nei tui don ani mai an ti a zamuanga chuan ni mai e iwa en chim te ang ti pa chuan a tho thuta chempui nen tuipui su thla kung lama chuan akalta a ngula po chuan awazui phei ve mai boka tuipui su thla kung chu ale chalai lai renga ngula te an wathleng don chep ti a chuan ramsa engimo ngur cher thoman cheta a zamuanga chuan keite ani ngei don chu I hnai lo ti ang an ti a ngula chuan a engsa emo amana ni ngei anga kan chu me tur lek te chu I han po thak sakila mole alo ti sam e ta ti chuan tuipui su thla kung chu an han nur kau de a an mai cher e nga chuan keite mit chu alang klikar maya keite chuan tuipui su thla kung sir dewa chuan saku hi alo bo bedran maya asa haula chu alo tina phian le ngala zamuanga chuan ngula I chu saklo mai ti ang kan in hliam palange ati po chuan ngula chuan a kan lak sak don hlei nem tlemte kan hle thak sak don na lom ti pa chuan keite chuma bung sei deuh tak mai hian an hol kyang dor maya keite la chu arak na samaya mei cher ek ne na kalan ni awang chuan ngula te chu aron bo ngam bik si lova ngula chuan tikhan min lo veng la kan va hle pange ti pa in keite sa se chu awazuan ta a zamuanga chuan mei cher ne na ron pui boka keite chuan asa se chu alo hnuk ve chang maya ngula chuan ake malama ahnuka keite chuan ake hnung lama ase bet ve thunga anin hnuk ta chia maya anin hnu ton zak lai chuan voile khata ngula chuan saku chu ama lama an phi vak maya a phi na boka keite po chu aron tol phei dor maya rak thot chungin atlan le ngala ma se tlan chemai bik lovin ngulan saku bob a hle thlang mol lai chuan asir vela aron hel renga saku bob a hle thlak nu chuan ngula chuan kan du tok kan la to e kan lom lu tukania kha I kham khop ai tam alani kha ti pa in saku chu keite omna lama chuan an the phei le a keite chuan asase chu alo zuan ngal fata mundanga kalson pui ta lem lo chuan a ke ve ngal ta biai maya ngula chuan acham tong khong ve le ani don so hote saku sa evasiam te ang a han ti a ti chuan an mei chem na lama chuan an phei le ta a an khan phei nu chuan saku hling te chu an pota chumi hnuwa ro fai le in zanria chu me atan an siam ta a chole chu me a min hnu chuan zanria chu an kil du na zamuanga chuan rin ai tak chuan a eitlak phian mai mole mi sa se sa ma ni se a handan adang chuang love an ti a ngula chuan chen om ten sa an kapa an ron hle angal chengai mai ro alo ti maya zamuanga bok chuan keite khan min ron be ngam nia lo maya karin ain alo hlo om shan lo ani mel an ti a ngula chuan mei eng kha hlaw ve deuh emoni ka ti ka voi khat chu sak ve na ania mi an beile chin ti po ka lo she hlei nem an ti a zamuanga chuan nia keite takhi chuan mi an be vak lo emoni keipo mi an se om kala she lo ati zia le mai aron ti ve le a ti zui mol chung chuan tui ti takin saru an khela zanri an ei kham du chuan Bible te an han pak khule tual phota an dul zut vel pa in tui tuai kama chuan an thuha dama an mabak thui takkal alanga ya wang chuan rei chol khomwang lovin khur chekon lam chu an pan le ta ngala zan ko thim noya me chernen an culture char nu chuan zan lai ar khwan pe sheta khur chekon khodai chu an thleng ta a khwa ria la zona boy thak ton an shia ta wangin khodaya chuan mei chemin ria munan sual ta a an kong kalna an chaw bok nen rei vak lova chuan an muhil zui ve tamaya zing kho war fel ma chuan ngula te chu an thowa
an tui tho la tui la om chuan an han in phi har song songa kholam pan chuan an kal ta nga la khwa an han lu chuan ngula chuan e heu an lo pung chak le mai kan va kal lai kha chuan in som nga bor ve lek an la ni asin le tuna chuan hei hu phur om khopatam an lo ni to hi an ti a zamuanga chuan an in te la chu ala thar hlom phian maya khomor de wa hian in nga na tur in zongang miang an ti a ngula chuan kan kal na tur ala sia vo in la la hian chuang le nga ni la acha ang tuk chuan e khama kan kal ngal anga ani mai kong chin zo chung chu arei lawange an ti a ti chuan khomor lam dewa inding pakhat chu an panta a an va thlen chuan nu pakhat hian sum huna bu alo deng tlau maya abula chuan mi panau pangte pakhat hian sai hlum alo shwal ve boka ngula te chu luka a lon sovin nu pakhat ne na chuan kapi mi khwal min thleng theyangem ti in a han zota chu nu chuan khwal change khwal chia ti in alo chon fata chu vele ngula chuan khwal cha kan ni e lungthulian khwa atanga lokal kan ni a twal cheng lampana kal zel kan tuma tuk chuan e khama khwa hi kan chwa chan le nga lang an ti a chunu chuan in chung lama an pa mu hil chu avakai thawa pona in nei tu pa alo chwa chuan ngula chuan an va thlen tumna in chu khur chekon khopasal cha wanzi ka te in ani ti a shengal maya wanzi kan ngula mel a han mu chuan e khai lungthulian pasal cha chona naw kha inimo lo lu ro u kan u naw te in nia lom ti pa in chung lama an shwai lu ta a in chung an han lu chuan wanzi ka chuan in phurte kha han hat ula han chu ha dam te u an ti a an phurte an nga fel nu chuan wanzi ka chuan eng ti tura kan kholama local nge mo in ni chule ti in an zota mula chuan twal cheng kho akal tum kan ni a akal na kong kan shemu mal si lawa helama ashedeu ten min lo ko mu thei takin ti in kan ron pan taroi mayani alo ti thua ya wanzi ka chuan chu ti ni mo twal cheng khwa chu ala hla ve rai sin ma se tlangwal thachak lai in ni thawa in tan chuan ahla lutuk lawang kan Khawthlir na tlanga ka hruayang che unga in kal zel dan tur ka ko mu don che unya in man mo mel si a an ti a zamuanga chuan kapu kan velom don ve kan lo boiril ru man vea wasin a han ti a wanzi ka atong le hmar chuan ngula chuan zamuang u wanzi ka ani hi khur chekon khopasal cha ani nge ania alo ti vata wanzi ka chuan pasal cha a han chiar tlang em po kala ni love chuan kan khoming kha khur chekon ani to lovania kholian ti ani to zoke ti in an shilfia reivak lo an chutle nu chuan pasal cha wanzi ka chuan ngula te chu an Khawthlir na tlang lama chuan akal pui ta a Khawthlir na tlang an han thlen chuan wanzi ka chuan kho chak lama kholang vet chu an ko ka ngula te hne na chuan solaya kholo lang so ngo pakhwa ani a kan khwa atang hian ni khatkal vel ani a so khwa so in va pan zaranga in va thlen vele kho chak lama zel kalin kolbem khwa in lut le anga kolbem khwa atang chuan chimlama kalin selam khwa in lut le anga selam khwa atanga chimlama kal zelin twal cheng khwa chu in valut theyang kho in hlat lote te ani hloma lau tur eng ma om lovani an ti a zamuanga chuan lalte hi an swal viau lawang mo alo ti fata wanzi ka chuan swal la love tunla ya chuan tu khwa ma in mi khwal an kinom na ngai to hleine in ta na lo om tur eng ma a om love an ti a ngula chuan uzik ichunga kan lom hle mai hei in khwala chu alo lian to na samai si a khonwam takani don hi an ti a wanzi ka chuan kan lal hi a fenin rem a sheboka kan pung thur mai ani hi ti te u in lama I chuk te ang keipo chwa wa na tur dang kala neya an ti a wanzi ka te in lam an pana an kalai chuan
kalkonga nau pangan lo infiam nau maya an chong man sumak ati dewa wangin ngula chuan uzik eng chong nge an man hloma lu sei chong ni akashiat si lo an ti a vanzi ka chuan ral te chong ani kha lu sei chong nen hian kan man pol veka kan in she thiam tlang vekani ral te nam deuh vek kan ni a tuna tak phei chuan atam zawk hian ral te chong an hmangani an ti a zamuanga chuan an chong dan kha abeng cheng ria vin ka sia an rak na sat wange ni alo ti a vanzi ka chuan nui chung hian ral te chu kan beng cheng alom alo ti sam e ta ngula te chuan she thiam ve lem lo chuan an nui pui ve mai boka vanzi ka te in an zuk thlen chuan an nu chuan ei alo rel mola vanzi ka chuan a fapa khu ma hena chuan khu ma kan mi kwal te hi ar kan tal angai ania arla pahnih kha han per thuta che an ti a khu ma chuan phur takin ar cho a han pe a an arla pahnih chu an per thu top maya vanzi ka chuan ngula ar khalo pu angal mai te u abel tur kalo siamange an ti a ngula te po chuan ar chu an puah mial maya an chuan fel nu chuan vanzi ka chuan ngula zar kimite in lam tlo te itum nange a i local ting tang si a i tlo lo chuan an lung ni lo na sadona nia aron ti a ngula chuan tuna chuan kan man mo e maya tlori lo photila ni mai kan ron hole lama ni mai ro se an ti a vanzi ka chuan ngula zar kimite unau khi upafa anina a an in lave hau lavania an tili a ngula chuan nia kan lo thlen po khan an fel khop mai tlore ngei chu an ngai ani an ti a chu me te an siam zo nu chuan lam lakal turte an lani awangin tuk chuan chu an kil zui ngal maya tuk chuan e khama chuan ngula te chu ngo pakholam pan tur chuan an kal le ta ngala kholian khwa an pel fel deuh chia tia chuan nunglama tang hian nula pakhat hian khalai tlangwal khalo hoilet lok te aron tilang lang maya ngula te thian dun chu an han hoilet rual thota chuta an thil han mu chuan ngula chu atishil hai nge mai zar kimile a thian te thingphur tur chu an ma ni lampan hian an local alo ni a ngula te kiang an ron thlen chuan zar kimi chuan ngula ramhwai chu ini em lo mo an ti ngal tol maya ngula chuan nibik love kan man mo deuh ema kalo thlo boy man talo cheu ani khwa kan ron pal tlang mai ania an ti a zar kimi chuan ngei bel fe hian khwa aron kalin min ron tlo si lavamo min va the ngil ma ve an ti le a zamuanga chuan nula ngo pakhopan tura kal kan ni a kan man mo deuh mani lo she thiam sham te khai alo ti vata ma se zar kimi chuan nia ngula a om via ve ma se hei kan thian te hi local masa sela engemo isoi dun lokang miang an ti a zamuanga le azar kimi thian te chu an lo vakal masata a an thian te an kal nu chuan zar kimi chuan ngula min ron tlo lo hi ka she thiam thei lawani an ti a ngula chuan soite top mayila kholian kho upamin te ina han in nga chu thil ti oma ni lawani mi chong kam cha ringot kan zongin mi ta na nok sak kan di du te ania alo ti maya zar kimi chuan in hne na kan thu soi zong te kha chong kam chapa ngai anga mai maya ni mo ilo ngai ni keini chuan laina nai tak angina sin kan en che ilaka kan lo thatok lawani chuan min ngai dam don nia khatiba ka that chwa theidan kha kan shebik lawani antita a ngula chuan lo thlen chu ka chak lo tukalom ba se ka hwai sen nei na tlin lawani antile a zar kimi chuan nui kya pa hian mi pahlawatan chuan avanep deuh ve nge kan lo om viang zok ni anti a ngula chuan nang ni zong lo om shan love kan lo kir le huna chuan kan lo in mat to ang vok min lo tal anga yang nui chung chuan anti ve a zar kimi chuan ehe i chiang che mo vok chu kan tal tak tak mo alo ti vata ngula hlau thong le si chuan ka sut le ka ti tak tak lovania
I chung te khamin lo biak la ni mai kalo tlo ho to nge yang cheu an ti a zar ki mi chuan I thu I sut ma the e mai rin ngam po vani tak tak su an ti a zar ki mi bok chuan ho te kan chong tui lu tuk do ne in kal na tur te ala hlat mel si a an ti le a ti chuan an thian ten an lo nga na lam chu an pan le ta a an han thlen chuan an thian te chuan an lo fiam ve hluta reipo in be man lo chuan an in chen zui ta a ngulate an kalyam nu chuan zar ki mi thian te chuan ngula mel that ziangot bai chu an soya zar ki mi la chuan kanawani kha min biak that viau anga lang an ti the na an nui zui hak khaka ngula le zamuanga po an bang bik lo zamuanga chuan ngula inva cham rei lo te reng nen khatyang nula mel tha te I lo hung manania engtin ngei ti bika an ti tol maya ngula chuan ka ngai zong ani hleinem ka thlen in nula ani kha an kho upamin fanu ani le ngal an fel e mani khamoli alo ti vata zamuanga chuan lungthulian khwa pem sana va om chil lo na tham ani kha iwa nei lel lol hle mai an ti le a ngula chuan kan kholama la kan che tui hnai lo si a khodanga mi mel mai po angai mai thei ani an ti le a ti chuan hlim taka in fiam zui bor bor chungin ngo pa kholam pan chuan an kal ta zela choma tha zet an kal nu chuan ngula te chuan tui vai lui an thleng ta a lui kama chuan cholha dam pa in an chofun te chu an han theta chu ei mol pa chuan eng emo hi an soya ngula chuan tui vai chang hi chuan a chhozong in kan kal le char to don si a sot lo don mange war elin cho kan la ei zuya an ti a zamuanga chuan kan kalbek bekanga kan thleng vat mayang khothim ma ango pakhwa lu man kan tum don nia alo ti thua ya ngula chuan savazan jiak tur ve chho pa ila sairo kherte po kan siam chop nok anga thlan in turte an lo mi chat viau phei chuan nui deuh pa chuan an ti a zamuanga chuan nizel maye sairo kher siam zong a har lo lu lai e mai lui kama hian siam ngalila lungte mum deuh po atam khop himo alo ti le maya an chu ei kham nu chuan sairo kher an han siam le noka ngula chuan a per adik don nge don lo han chin vel pa chuan kanau pan deuh lai khan ka kut zung pui ka per duk vek maya an tak takani a them to thla khop mai aron ti a zamuanga chuan kei ve chu kan kom chakti ar pa ka per thal top maya min zil le ka sin ma ni kut zung pui per ngot ai chuan a poi zok nui chung chuan alo ti ve boka zamuanga bok chuan ho te ikal to ti ang sawa chu zanjiak ni lem lo po kan zong chhodon nia ti pa chuan a ipte pui chuan akhluta ngo pa kholam pan tur chuan an kalta a thuife an kal nu chuan zuang kunga thopui fuwung mai hi an han muhlau maya zamuanga chuan ngula khi ente thopui ani khi iperfu thei ni ringem a han ti a ngula chuan a fuk na zuang kung lam en pa chuan kan per ve anga ka per thak chuan nangman izuk charanga I per thak le keiman o alo ti vata zamuanga chuan chuti ani a hnu khonge kan per thanga lange ti pa chuan a sairo kher chu kwai kul popin thopui chu an per ta a per na lungte chuan zuang hna chu a chok chho thota ma se thopui chu thlaman mel fe hian a hoi vul ringot thung chu vele ngula chuan kha keiman o ti pa in an per vele a ngula po chuan thopui fukna thingkak tak mai chu a han per rikhur ringota thopui chu a thlok son zawa zuang kunga bok chuan a fule ta tho maya voi thum ve lai an per le hnu po chuan thopui chu ala thlok son du chuang lawa ala sot kwal vel zau renga a to pa chuan ngula chuan a sairo kher chu an kwai ku le pen pona thopui o ma tak chuan a per puak ta pop maya thopui chu zuang kunga tang chuan a ta thlangal von maya
ngula chuan in ti thei fe hian tuna chuan chhar thei anita an ti a zamuanga chuan a ipte pui da thlak sat pa chuan van nei lel lol lutuk mai le pe ka chuan I chhar ve to ang an ti a ngula thlo pui per thlak chhar tur chuan akal ta ngala aron chhuwa chho nu chuan thlo pui chu aron khaya ngula hne na chuan karin ain I per na dai mai atlang che pani hi aron ti a ti chuan a ipte puya thunin an kal le ta ngala kalkonga chuan sawa an per chhodun zela an in chhar chhok chen maya ha via weti lo chuan an limpian maya kola ni aliam don chep ti a chuan ngo pa khokot chwa an thleng ta hlol mai le zamuanga chuan thohat hal pa hian hei ngo pa khokot chwa kan thleng der mai savala kan pe thlachewa zanjak tur lam chu I buai pui to lo ti ang an ti a ngula po chuan ni hei kan hme zo man hau lawang alian lian hi kan hne masak pui don nia alo ti ve a ti chuan kho chung lam an pan ta ngala bung som pani na atop le ta